chiat na thlen tu motor tri bai om ziak tu sangte achak chuak wal Franz Ferdinand Karl Ludwig Joseph Maria kha Archduke of Austria ST Austro-Hungarian ani baka Royal Prince of Hungary and of Bohemia ni nanei kop ani bokawangin mipoi mole Europe rama michal langber te zingami ani hial renga kumsang khatzakwa sompali ju ni somni pariata chuan athui hruai thanem takte nen limtlang le lungrual takin antum na hun panin ropui takin ankal tluta chu ankal tum na mun chu Serbia ram khopui poimo tak pakhat Sarajevo ani chu khopuya chuan ropui theito palolom ni in amale athui hruai te poin nuaman ti in an hlim lutuk chu annui khivur vurhlom chumini chuan tun thlengin khovel chanchina hriat reng ala hlo zui ta zela achan chu engdang wang ni lovin hemini hian vanduina maktak athlen tlatani Franz Ferdinand le anupui Countess Sophie chotek baka an thui hruai te chu Austria ram khopui Vienna atangin Sarajevo khopuya an lut fel lim hlotania chuta chuan namen lova lo mu ro pui ani in mi pui hlim au thom chu arichel chula Sarajevo khopuya rorel tu te chuan an khual lian le anupui chuan na atan chuan kar thar hlak an ron lak saka chu kar chu kumsa khajakwa som pakhata Graf and Steve Boys di bolok ni Phaeton Automobiles tena an siam ani nge tuna hian Vienna khopuya Military History Museum a vontlat alania ni tinin entu mipui an thahnem theile ani he karawang hian khovel indopui pakhat na kha achua pha miawani chutia limle thlamuang taka ama lo lom tu mipui tam tak chi baibu ka abana pharkual vel lai tak chuan muang changin kothlera motor chu akal zela asir tu ka chuan police ten uluk thei topin an veng rengbok hlim taka an kalzel lai chuan kothler pakhat an tan tlang lai takin thokle khata an ma chuan tlangwal lanau pang takhi an motor ma tak chuan aron ding ta sia maile kongkian tura warning na hon an pek tur po in akal son du tak lo wangin Prince Franz Ferdinand chuan na kar chu ading tangenge a chu vele chuan apuak ruka phora Prince Ferdinand le anupui Countess te chu timna nei mi lovin akap ta sia mai July vela mi te chu an ral khelna samman hle a Prince veng tu police te chuan chu tlangwal chu rang takin an man ngal dim lo bak sakin an the thua an sop bora ma se chu pa chuan zamna reng nei lo hian mintir tu chak taka wangin he thil hi tilo thei kani lo ati ve tlat thung in thir lampang chu ka ha se ani ringot mai chu tlangwal chu kumsa khazariat somkua pali July ni somni panga apiang Gavrilo Princip ania Bosnia ram thar lo din chuana konga phusapol takni in Bosnian Serb member ania anni hokha Yugoslavian organization ni in Bosnia and Herzegovina a Austro-Hungarian rorel na do dal tu pol zingami ani kumsa khajakwa som pariat April ni somni pariata tuberculosis TB natna in jail chunga athi ta nge Austrian alpha pale anupui aka hlumna chan police tena anzo na chu hetiang hian a chang khatia mipui na kan lo mup lai khan kabula hian mi pakhat achi patanga ake mor thlenga puanduma in khu hlun mai hi aron om thuta khoya tanga local nge ania engtik line nge abole po ka hreman lo a mel po ka mu theilowa ma se amit meng mailing ang maya sen vek chau ka mu thei mi pui ji nuai kara chuan tu ma in huve om po in an lang lova ma se ke chuan ka mu chiang hle boxi puak rup min pek pa in so pa le anupui soka plum ngal ro atia nial turin chakna ka nei lova ka thi sen zung zam zong hi chupa ori chuan afan chuak veka puak rup kalak vele engtik line nge akalbo man ka shelo aral ngal ni berin ka ria ti chuan anni chu an local nai ta boka ka kap ta ani ati chutia an prince le countess Serbia ramatha anni ta ka wang chuan Austria sarkar le mipui te chu an thin urna sa tamaya Serbia sarkar le mipui te hian min za lovin min tham lo lu tukani hi ti in anin soi thin rim chopa
an thinrim na chu a in mung na sa ta hle naki na chuan alo al chuak ta nge ani Prince Ferdinand le county state ha an ni awanga thu pha choina le ngai dam dil na atan an luman angrenga tan ti in Serbia sarkar laka chuan US dollar nuai ni zet an phut ta hem maya tun ma zonga ram income ngei le in lungrual em thin kha tuna chuan doral an chang zota nema sela Austria thil phu chu Serbia sarkar chuan tlom zo ka trana pek mai chu an tumbik I kholo mai Serbia sarkar ti hlum an nilova misual pakhatin atha an ni maya keini ramin chu tianga poisa tam tham chu kan choi pha na chan tur om big lo an ti ve thung ti chuan le ti ngai na dang om ta hek lo le silai apuak le tange nge Austria thil phut Serbia in ati hlotin sakdu lo ba ka in do tul po a duai big an tum lo zia chu an soina save ta hle maya Austria la athin rim tula atong ka chuak po akha fak to hle mai chuti line Serbia la in tlom zo ka tran atum lova Austria la ka chuan dol zora kapu sai som kap ti mai chu atum big der mai silo ti chuan indo turin ram pahni te chu alin pu cha tamup mai chu indo na chuan akang kai zau zela khovelin a thei hil to lo tur khovel indo pui pakhat na chu alo chuak ta hial kha indo puya khan mi zo tlangwal sang ni rual zet po French rama German ral runin an thok thlave nge ani kha chu indo na chuan Serbia lama chuan sarkar chakle ro pui tak Russia France le England te han tranga Austria lama thung chuan Turkey Bulgaria le Germany te han trang thung ani kha chuti chuan indo na rap thak tak chu a thleng ta mup mai Austria sipai tele an tran rual pui te chu an chak em maya kar khat nu le ka chuan Austria sipai te chu Serbia khopui Sarajevo an lu thei ta maya mi pui poi soilo tam tak an that nge ani Austria sipai ten Sarajevo khopui an thu hnuaya an da thei nu chuan an lal fa pa te nu pa chuan na motor rong sen nge mai kha Austrian general pakhat Portio an ti chuan a hmang ta ngala ma se chu motor a man nu lok reilo te a chuan general Portio le a sipai te chu an mel ma sipai te chuan ol sam takin an hne le thei tamaya chu wang chuan ming chiat na sa tak phur chungin general Portio chu an ram Austria sarkar chuan indo na huna tel ve tlak lova ngain an ko hong ta nge an rama thlen vele war commander ani na chu an paisaka ti chuan a hnu loka re thei takin Vienna khopuya athita ani General Portio an ahman hnu chuan Serbia sipai captain pakhatin chu motor sen chu ahmang vele ta a ma se kar khat chawa hmang tin muang dam ta pa khal lai chuan a steering chu tu inemo aron her koi sak ang mai hian kongsira thingkung chu asuta ngek mai motor chu a chiat ve nu ala wang chuan siam lovin anda tamai mai ria indore hnu kumli a chuan motor sen chu chei that le ania ti chuan Serbia governor pakhatin a hmang vele ta thungani thali chungin voili a accident mana a voili na a phei chuan governor banding lam chu tan chhum ngai khopin a sop chhevekani chutia maksak taka vanduina an to tak fo wang chuan ngun takin thil angai tu azui newa ama chu pathil chik mi takle pui thu ve tak ani nge chu motor chu tun malama a chanchin te a chui kira thunun tu nei tlata hriat na aneya ti chuan motor chu ti chhevek turin a ho te chu thu a peta ani ma se chu tia ti chiat an tumlai tak chuan a ma po a enga ma ngai lova o na engma nei mi alo doctor pakhat chuan maktak main chu motor chu a ot tatlat mai peka chu motor chu uichi ani lo thu le tharau sualin a chenchil tlatani thu te an hril po in a it zual tingani mai chuti na fam chuti in ti chelovin doctor chu a thlonin an peta ani la chu alom em maya lom lutukin an in lama a khal ho a mechanic thiam ber te aruaya uluk thei topin a chei thattir ta sau mai ma se chu motor chu mi puiten an soi sang em boxia khal turin driver tu ma a mu thei ta haulo ti chuan ama nge in a khal zui ta bok
mi te tri khai le hlauron a sang ni nge ya an soi luai kar sen nal tak chu in ti thei le thlamuang takin a khalta zela ma se ni khachu chu tianga atlan par lai chuan a motor chu kut chak takina a choi kan le a tuai virvel ni mai om tak hian voile khata kong lai taka chuan a let ta top mai mi pui an ron tlan khom ngal thuaya motor chuan han choi son chuan a nei tu pa doctor chu alo del hlum reng to maya chu ta tang chuan doctor nu pui chuan motor chu kol zui zel adu talova mantlom takin lunglu zuara eizong pakhat hna a hral ta ni ma se lunglu zuar tu pa po chu kara le nu rei lo te ya ama le ama a in ti hlum vele tamaya chumi hnu chuan lunglu zuar tu pa nu pui po in kol zui ngam lovin doctor dang a le tir vele ta a maktak main chu motor sang chuan du tu le it em tu a mu thei viau zel mai chu ani chu doctor po chuan rei a kol ta big lo motor in tlan siak na an lom man phal chu atam tham ma wangin doctor chuan telve atum tatlat peka chu motor sen nge mai chu khalin in tlan siak na chuan a telve ta ma se chu tia anin tan siak lai tak chuan a motor chu voile khata bur chuilir ang mai hian kong puya chuan alir top topa anei tu pa chu athi vele tange chumi hnu chuan tu ma ngai ven hlo zui lem lovin anda tong trol tarenga nakin dewa chuan vanduina po in akal san ve to nge yaringin sarajevo khopuya mi hausa ton to pakhat chuan a it le tatlat mai pek doctor nu pui hne na tang chuan alei chhong vele tange a kum khat chuang lai chu vanduina le soisel na engma nei lovin motor chu akol zui ta zela ma se ni khat chu kholaya atlan laklo lai takin a motor engine chu athi thut mai ti nun le nge tuma a han be ngial po in ati nung thei ta hau lo maya a chiat na engma a mu box si lo amang ang ril ruta hle mai chutia kong laka adin reng lai chuan sakor to lai lir pakhat local chu a mu fu ta hlawa chumi chu a in hnu tir ta a chutia a in hnu tir mek lai chuan maktak main thok le khata motor khol chu a ron nung le ta phut mai thunun thei rual lova chakin atlan ta pur maya a hnuk tu sakor to lai lir chu su thlu in sakor le a khal tu pa chu a su hlum ve bok chumi hnuwa chuan mi hausa pa po chuan kol zui zel ngambik lovin a hral vele tange storekeeper pakhatin a lei sak vele a chupa chuan a chelai te chu uluk taka siam tha in a rong po a kap danglam veka rong dum polin a kap thar le ta vek man to zo ka hral thei a in be se ani ma se chutia uluk taka chei hnu po chuan leidu tu ma a muta hau lo mai a beidong thin ur chuan ama in private car atan a hmang le tange ni khachu in nei na akal turin a thian te paruk nen chu motor hmang chuan anin phur chuak ta a an bor viau na in hlim takin an richel chul hlom anei tu pa chuan ama nge in a khal ta nge chutia hlim taka an tlan lai chuan thunun theilovin motor chu chaklu tukin atlan le ta thut maya kongsi ra tlan liamin an lumzuya chuta chuan anei tu pa le a thian te pathum a hmuna an thingal midang te chu liam na tak tuarin damdo ina anda lut tabok chuta tang phei chuan motor rang ti in mi in an hlauron le zual ta a mitam tak phei chu abul hnaya po an kal thangam tamang lo hial hlom hun enge mo chen nuwa chuan an sarkar chuan motor chu siam thale in tu ma khal le lei chhon po rem ti lovin khovel in do pui pakhat na thlen tu motor ani awangin museum a uluk takin an da lut ta jok ma se in do pui pahni na khan tang rual sipai te chuan viana khopui chu an bom tawak maya chu motor an da na museum po chu bom chiat jinga atel ve awangin motor po chu a chhelen tange ani khatiang khopa van duina le chiat na thlen tam tu motor huai sar kha omle takang mo setana fanu Elizabeth Bathory the Blood Countess miche maksak le danglam tak chanchin soitur tam le a tuntum chu me cherap thak chanchin tlang pui I han ziak ve thung te ang hetiang khopa chanchin dukdak lo le rap thak hi khovel om chung hi chuan are to kherin arin om lova he nu chanchin thangwa hian re ti ni anei don lo ani ber hi
khowela hian tual tha mang tam tak an lo om to a ma se he meichi ang e machirap thlak le rin om taka aronga bol thin alalpa setana ta na tho hlok hi an om zen lo thung ami tha te kha a that satli alowa an thi sen kha ram huai biak na atana a man thina wangin he nu hi chu arap thlak ti lo chi rual ani lowang zan boruak chu athiangin khuang choi thla thlei nga zan ani a thla chu van lai zola a eng bial kul to kulpon lam tu ver bulading meiche pian na le mel thatak sang ze zoi chuan ano ken laia thil chu a han lem le khala a thil in chu tuiti om fe hian a hui a han liak le zau thin pon lama thaeng noya chuan ran nung an chiar nak naka boruak wat nuam tak churon lutin pindan chung po atidai song mai chuta chu mai chia chuan abenga han chingun le dewa tukvera chuan a han dak chuaka chu vele khoilaya tangine mo chimbuk a han ram ser chuaya chumi nu loka chuan ching hnia hi ring fashanin a u ta ru mai chulai kul le a che vel ram nuai ruam le tlang vel te chu a khok ta roya chunu chuan abana hanwai zawa chia hlo nula pakhat hi thleng choin chunu bula chuan rang fashanin awakal ngal chunu chuan athil in na no ruak chu chia hlo nula thleng kena chuan alo da a nula chuan no chu a han en chianga lau mel fashanin ameng bial ta kok mai api chuan waina inemo ati ni ngei turani ma se wain nova chuan wain nilovin thisen alo omzoka no chung chu thisen ti hriat ngoin abual sen nuwa a hlau mel chu api chuan a muang ti hlau takin akal son ta hlok mai chia hlo nu akal son felta ti vele ching hnia chu a han u le ruwa chuta chu nu chuan zoi fia taksi hian a huna thlengta a tisap van sanga thlaeng bial kul lam chu thlirin van te khian malmin som sela moina pathian nu chuan min chen chil ro se a han ti a ring fiak thak hian anui khek ta or mai muang changin akor fual kil na chu a han phela a thom no chu chuata atla noka ti chuan ruak ngal ngatin a omna pia pindan kong khar chu anem honga pindan chunga chuan a pen lutta pindan lai taka chuan in bual na kuang rol fashion hi a in hunga ambula chuan chia hlo nula pali le palian sek pui pahni hi saruakin anding bok an vai chuan thomhno engma anin bel lova vuak na hrui hrual a hmora thir zum le hriam tak vuale chemte hriam tak an keng furhlom an pi alo lu chuan za takin kunin chibai an lo buka ani chu muang changin in bualna kuang chunga chuan alon lutta in bualna kuang chunga chuan achan ve mokin thil engemoni hi atling lungmaya meicher enga chuan alang dum de ngu khian a hriat ani chuan a khup thlengina handai masaphota ti chuan a han thu niama a handing chuak le chia chu a taksa atang chuan thisen a farta thlua in bualna kuang chung chia chuan nula pakhat thi saruak ngal ngatin khaidia ta thlun be in an lo khai kanga aka chu ponche tumte la an no saka wangin aka atang chuan ri engma a chuak theilo akut le ake chu tikakin an lo khai kang phar huang maya in bualna kuang chunga andal nu chuan khaile a hantia chu vele mitil re palian pui pahni te chuan in bualna kuang chunga nula tleirol mel thatak lau lua ta wanga khur zoi chu an vuak na hrui hrual ken chuan an hlap ta thuai mai hrui hrual mora an thil zum vuwa chuan nula taksa no takle ti sanem tak mai chu a at ta duaya avun var no hai maya tang chuan thi sen tharlam tak hi aron bo chuak ta hok bok in bualna kuang chunga chuan aron farluta in bualna kuanga lo thumek an pi ber taksa chuan thi sen chu a far thla zoya ani chuan atak sapuma lo in chulin in bualnan alo mang tamial mial mai nula na tuar chu ataksa avial ngola aka a ponchia an no sakla ta wangin arum chuak theilova amit tuile athi sen chu afar zoya in bualna kuang bula chian ho nula paliding te po chuan an hriam hreiken ang chuan nula khongai thlak tak chu an zain an vitin an vua
pakhat chuan nula hroka tak achem te chuan a han vit lut hroya achem te a han phoi le chuan thi sen aron bo chuak khok mai midangin apuma atak sarem chang lai ate chuan an lo vit zui bok nula chu a khur hloka a chat thlata a thi sen chu in bualna atana mangin chu kula an ho tu nu ber Countess Elizabeth Bathory chu thanem ngai takin a in bual ta sar mai a handing chuaka chi a hlo pakhat chuan a ma a thil in na no kha han pe a ani chuan nula ruanga tanga thi sen ron far chu alo do a vanlam hoi pa in oro puiber imal somna hian kantan moina ron thlen ro se a hanti a thimlal pa chuan he khovela meiche mel thabera min siama amal somna chu khoizu angina thluma Countess Elizabeth Bathory aya meiche mel thra hi hele ya hian an to hleilonge Belzebu pachu choi moin ro se a chia hlote himal som ro se a hanti zuya an no kena thi sen chu a han lem le khol mai tuiti mel fe hian a tep zui chak bok akuta han vaya pindan le lamatang chuan tlangwal panga an ron luta an ni po inza takin an pi chu thingthri in chibai an buka an thom hnoin bel lai chu an phel ruak ngal vek ti chuan mitil re pahni te tilo chu nula pali le mi pa panga te chu in bualna kuang lian taka chuan an lut ta diala chuta chuan thi sen nena in chi apia nuain in polna an mang ho ta ni hetiang thilbol hlo le ten nun ron na thil ti le hur uchuak thil ti na abul tum tu berle an ho tu nu berni bok hi khovel history a ming dai le to ngai lo tur the blood countess ti emo Countess Dracula ti hi la ming lem rap thak tak an vuasak Countess Bathory kha ani mei cherap thak Countess Elizabeth Bathory hi kumsakat zanga somruk August ni saria khan Hungary rama chung koro pui takatangin aron chor chuaka August ni somni pakhat sangkhat zaruk som palia aboral ta ani ama kha Hungary rama Countess mingthang ani na ai ma in a ming hliau le rap thlak zonga a ek chelar tak na berzo ke ro chu nula poi soilo mi enge moza ti hlumtu ani wang kha ani ber Bathory chung kwa kha an hun lai chuan Hungary rama na chuan an ro pui le a Hungary lalram ro pui tak le aram op Kingdom of Hungary anti mai thin chunga lalte naw le million chung kwa anni Kingdom of Hungary anti thin kha tuna chuan Hungary Slovakia le Romania te huam telvek hianani soito angin Countess Bathory kha Guinness World Records me point me chetual tha mang ti in a record nge ma se ami tha za dik takero tun thengin ria chian thei ani talova rin thuwa in hialna ero achok chuak na sa hle thung Bathory le athui hruai mi pali te chu kumsang khat zanga somriat panga le sangkhat zaruk pako inkar chunga nula poi soilo za chuang ti hlum tuwa puin thiam lo chantir anni a ro relna a Bathory i thu boi soina pakhata phei chuan atlem bera nula zaruk somnga chuang zet chu athat nge ni in a hriatani hetia nula zaruk somnga zet atha ni nge ya ko ta soi chu ani chan hi Countess Bathory in thoina atana ti hlum tura anbum thluk nula pakhat Zilvasia report atangin ani Zilvasia hian Bathory imi mal thil chin chian na le khabu atanga hetiang thil hi hrechiang ani thua soya ma se chu le khabu ero chu wantlang mu theya pholanero ani ngai lo thung chu tianga fin fiana sang la khom ani nu chuan abul tum tu ber Countess Bathory chu thiam lo chantir ani a alu tan saktura achung thu rel ani nuwa khung ani a ti chuan December sangkhat zaruk soma chuan Kedstis Cashel apara Hungary a chuan pindan chep le hreom tak tukver pakhat ma omlo na hmuna khung ani a alu tan hun tu re ro chu an la ruah man fel lo ani mai thei kumli zet an khung nu in chu pindan hreom taka chuan abora zui ta ani